ole tun truma hian mel mang om dana tanga I hrisel na lama har sat na kan nei le nei lo I nei le nei lo hria dan ka karon sei do na dar thalanga hanin en tala kami in mu dan tang te I mel mang tang te a I hrisel na a that le that lo te hria dan kha kami ka karon sei do na chuan a hi mi thiam te nan se ta ka hriat ve tho ni ya chuwang chuan hei hian I tlem tal point I nangma ap tran pui nge chaka pai seya amaro chu hi 100% a 100% a tran pui ang che ko thei hau lawa amaro chu lo tran pui che ni chu lo om fiawanga amaro chu I 100% a 15% 17% ti ve chu tran pui nge chaka pai se ani oleng po ni se kan sei tan leng hal menga apakhat na tan chuan ole ichal a in green lines au mem te kha lo chi ta la chu tiang chu amani chuan chopai trade na lama har sat nai nei ti na nia sin kara thil dang ei main ser tui le tui lum chopol in zia ta la ti chuan chu I zoi zoi khan lo re thei do ni tin khem dan sei ni hi lo practice chin ta la chuan apanina ta chuan I beng athakem I beng thak te hei I allergy emo low tolerance emo wanga ni tu le a beng thak hi chuan psoriasis le eczema te hi vitamin D kan ta cham ti lan chuana pakhat ani ve a chuan ni eng hnuaia I ban le mai khu lovin ni som vel om thila chuan vitamin D tam tak I taksa dong thenga chuan tam tak e tran pui don che ni chuan to te ta chuan ole ichala khan arngeng om thinem ti kha lo eng no ta la chuan hei hi ko chung lam fellow wang ni theya abikin thin le pum awang te po ni theya chuwang chuan in tui in tam ta la ti chuan taksa atur om te atleu faanga thin ta na chotha thai na hring ei tam bok la chuan caffeine tel na chi ei tlem la ei mai thei tura thil peksa te ei lo atha ni pum pe thin bok ta la hi atha em ani chuan atok le tan chuan imit nuai akhanin I tum val dewang chi am thuinem te kalon chi le ta la imut thata yam ha tam poa khatiang tum dark circle kha ala umrang thawani chuan food and grains wang ni theini chuti ni chuan I ei le ni film khura lo ngai do na chuan buang te le huit lampang chi lo la chuan dark circle chu aziam em ti kha en role zuin wang po ani theini ti hria ta thapuka zuin tam lo pein alcohol hian dark circle hi asiam thei bok ani chuwang san tu na karon soi ta ho kha lo chin sia ta la chuan ei le ina film khur angai em ya chuan tam takin ati ji amanga tran pui don chen ti kha ni ta se adot le tan chuan ole ifuna khan deu dak patch om thinem ti kha lo in chi le ta la hemi hi kan tam to ei wang emo tam lo na kan nei wang emo ani ve theya chuan h spot hian tia vuna dum deuh tang tak om thina kom patu a hinom tu chuan pika khami khachu kan taksa a tur om man taksa na pe chuak ti na ni ve ha chuan chatharlam chau ei thin tu ni ya tui in tama adum la ya khan castor oil tlem nei thin bak tu ni ya chuan in ati ziom ve do ani chuan topen atan chuanin mui khoro dry lips an tia hemi hi inei thinem ti khalon chi le ta la ei yanin en tir chu internal dehydration ania vitamin B le iron tlak cham wang ani tu ni chuwang chuan pui in tam la chuan doctor ron thin ta la ei thai ma chuan tun tuma tan chuan in khati song kha ni le pa se I tuna karon sei ta kho zong khai lo tang kai pui nge ka be se ya chuan I taksa kha lo in chik ta la
ama ro chu tuna ka ron soi ta ho khai tak sam lo ni chuan lom a tha ni mai a ma ro chu taksa tuna ka ron soi tak ho kha a lo vek hring ani chuan tuna ka ron soi kha lo hra reng ta la chuan doctor ron thin te hi apoi mo em mai a doctor ron te lo in thla da lo ta la chu nangma tan i hrisela tang khanin apoi mo do ni po ni se ka video lo thlir tu te zong te ni zawai chunga lom thu ka soye